Lor khom ziak tu Mr. Rainbow tha kamut pui kumin kumtir lam February thachan ve vela thil thleng mai khani in tlang taka hming le veng han soi dip dep chi po ni in ka hrelowa han thui chu le han ngai ruat thei ang chi mun hming le mi hring hming ang te chu thup vek kan tum do na amai ro chu kan thil soi tu ti chiang tura soilan lo thei lo thil te chu a om thowinarin oma lo chui zona lo hria kan omani po in mi poi soi tumna emo miril rutina tumna lamani lo ti min lo hriat sak don nia tha kan ti te ram huai kan ti te mi hring zinga khosa ve tel ve thin mi hring ni si lo an ve nge yani ti fin fi ana tan ka thil ton ka han soi chuak don ani soi tong khan kumin kumtir lam khan aizol chim lam dam do in pakhata kan khuwa tangin dam lo pakhatan ron phur chowa dam lo kha serious ang reng khop maya khochuak intel khom point thi sen te kan pe a chutiang chuan kan buai puya zan tin tlai war pui tu po an om deuh reng ani khochuak in zom khom po la hian secretary ni na chel lai kan ia wangin ke po in khatlo fowa anat na kha serious e ma wangin doctor te po in adam chuan ring lova chu a chung te ngei po in an rin dan ve thowani chuti chung chuan chung le khat laina in mangai na hi alo na sakhop maya be sei tur om to lo ma se in la chuaka in lama thei ang angain en kola a thi hun nga ngot ai chuan damdo in lamain en kola alo thi ta ni po in en kol na thei ang dong ve se ti kha an du tlata wangin damdo ina chuan kar ni lai an om chhun zom ta zirtop zana ni a kan kho group lama kan dam lo chu anat zual thu le a thok chawan en to thu an ron soi wangin man mo takin damdo in lama chuan ka tlan phei ve ngala damdo ina chuan kan khomi le sa po lo pung khom to in an lo om nual to a minga hruai tu kan ni na lai zona te po aniang chu dam lo om na ru ma min ko lu ta kan dam lo chu a thi ma zongin ka thut pui ve ta kan dam lo chu mei chi ani in anat na ina hne to e ma wangin a cher to khop mai adam that lai chuan nu chum lam deu pian in phut moi to ka ni ve thin kha ni a ma se a thi do na meu chuan a cher em to a ru vunin a khu moi ve ang chau hi ani ber mai amit khura thu ka a mai po cherin a kut ke vel po ru hlangani deuh ber to mai darkar khatvel kan thut pui le hnuwa chuan ron boi zualin a sahal an tiang mai hian ron oma ana tilu tukha amu thei to lo min pom tho ro u hatia apom tu zinga hian keipo ka tel ve nge khuma tang chuan kan kai thowa kan din tira ma se nuama ti chuang lo kan mutir le a hetia kan pomlai po hian ka ngai belemoni arim kha adik lo mithirim angchi a hi anam ni to in ka ria chutia kan mutir le hnu chuan tal boi le zualin venflonte oxygen pipe le damdoyan pek na ahnara an vuat te chu nokatia apot thlata a tal vaka kan dom be lai hnuwa a zoi deuh noka mihring kan in chan zo lo chu ani ta der mai a chung te chu an trap ngal chu a ke chu pona chuak zui ngalin ruang phurna tur motor te boi pui ngai te ka boi pui ngal zunga engkim kan ti fel hnu chuan a ruang chu aizol veng pakhata an chung te ina phur phein keipo in ka zui phei ve ngal bok hemizan hian azana zanin kan khorama ruang chu an phur liam zui ta ruang han zui ve po chu du vieu maila ka hna wangin zui thei kani si lo ruang kan thaliam hnu chuan in lama ka ho ve ta hetia ina ka ho hnu hian mut mai ka han tuma ma se ka thom hnowa chuan dam lo rim mithirim kha anam tlata wangin ka in thlak veka ka thom hno chu suk tura da in ka in bole te a kamu zui ta ni chutia kamulai chu zandar som pakhat pel to nulama ka har hlol maya eng hnuaya ka mut theilo thina wangin ka mut to hi chuan ka room alai thi ka off dai thin hemizan po hian ka room hi ka off veka ma se ponlam street light eng tukverdar thlanga tanga ron lutin room chung chu akap eng de uau thunga ka har rola ka thil hriat ma sakber chu ka room chunga mithirim nam room chu ani mithirim hanti hian soifia hara
ruang ki la thu ve to te chuan kan hrevekin ka ring arim om dan hi han soi fia thiam mai chi po ani lo chu tiang rim chuan kan room chung chu alua khat vek ni mai in ka ria ka uak deuh thot nge a arim chiat ma wang chuan tho chu atu ver kong ka chu po hon mai ka han tuma heti lai tak hian hlauna chang emo rin hlel na la memorial ru kala pulo reng reng ma se tho chu ka han tum chi a chu ka kong chung chi dul nem zona tak hian min ku atu a om tatlat mai ka har tir khan min ku atu an om ti ka hrelo hrim ma se tho chu ka han tum chi a chu ka dul nem zona min lo ku atu chu a lo tang deuh to sia ka tho chuak mai theilo min ku atu chu hriat tumin min ku atu ku chu ka zuk khoi chi mai chu ka phu chi ang kher mai min ku atu ku chu avot hit vur maya ka zuk khoi ta ka chuan ka dul zon chu avot ngal roya ka mur sung thei hial mai ani chu rang takin ka tal chuak ngal wata ka room light on tur hian ka khuma tanga tho chua banga sui chawa on nga yani awangin karen on tura tho chuak kani kawa on ma in ka han hoile trama chuta chuan ka khuma mei che pakhat ka hnung lama lo mu samsei asamina mai lama khu ve ka wanga a mel tak mu thei si lo thu chuak ve mek chu ka muta ma se hetia current ka han on chi a hian ka khuma min lo mut pui tu chu a bo zui maka tin ka room chunga thil rim chetak ka hriat po kha a re zui ngal mak mai bok engkim mai chu apa ngai thlapa ka room chunga chuan thil dik lo le hlau turang engma mu turom lo ka khum noi te ka han bia engma mu turom si lo ka thil mu le hriat te kha ka hriat chual le mu sual ngot ni chuan ka ngai chi lova ma se engma mu le hriat turom ta lo chu kan mi thinu kha ka mang phananga chu ka har thut ta ka khan enge moti in ka mu sual ani yang tin keima le keima chu ka in nema nuam ti manglo zet chuan ka mu zui le ta current po off to lovin ka mu meng kara dar ni thleng vel chu ka mengin ka ring phone khoin karil ru lak pen ka han tum viau na ka hlauna chu abo hlei thei chuang lo ma se chu ti amu reng tanana na chu dar ni pel nuwa chuan ka lo mu hilve sekaniang ka blanket sin lai chuan ka mai ron khu ti ka ria ka har rual chi chuan blanket chana chuan ka chalbora hian min ron nem betlat maya hetia min ron nem lai hian ka chal zone chu aron vot raya blanket chana po khana ron vot tlang thei ni main ka ria ka hantal chuak dona ka tran viau po in ka kelama min khu tu ka blanket tak ngiel po chu ka leng lim thei de lovani chu keima ka in hriat dan chuan na sata ka tal buan ni chuan ka in hria ma se kalulama min nem tu laka tanga tal chu chu soilo blanket ka sin lai tak ngiel po chu ka tal hlim zo lovani chu chutia ka tal chu thei tak si lova chuan ka chung te awa aw chu chiam ka han tuma ma se ka o chu ari chuak theilo o chang phuitlat ang mai hian ka o chu atham veka engma ari chuak theilo chu ta zong ka mang ang ta tak zetani ka thei top chuin ka han ta le vaka chumi rual chuan ka thei to paringa aw tumin tran ka han la zui ngal zat boka thok le khata ka chal zona min nem betlat tu chu abo ngal mak mai ka room chung khok room khop chuan ka aw chuak zui ngal boka ka chung te mu hil lai po an har chiang via waniang ka room a chuan an ron lut sapa thilom dan min han zo chuan ka chung te chuan engma hrevelo se a thazok do na ka hriat awangin engma ka soidu talo mumang hlau om tak ka ne wanga aw chuak tamai ka ni thu bakin ka chang lo ka chung te po chu an room lama kal le hlomin ka mu zui vele mai boka ma se hemizan hian chin khat ma ka ching zui lo hrim ka hnalama kalin ni lengin ka omanuam lo zan lama ka thil ton khan ril ruwa kam tlat renga ka ngai tu let le poin lawa wangin ka mur le oi thin chu tiang chuan ni ka mang zowa zan lama ma ni ka ru maria le chu ka hu phur to e ma wangin ka thian pa ria puya ka soma ka thian pa chuan min ron ria puin hemizan hian engma ka tong ta hau lova
a hnu zel a pawh min ti buai zui tawh lo kha mi thinu kha a thi zana kan buai pui ve nual awang khan tlaw chaka min ron nei ve te pawh anima na le ram huai kan chau sual ka hming chulal ro chana ania thian kom nuam ti mi tak kani thian howa hanin kom khoma ti nak nak te hi nuam ka ti zong takania wangin thian pawh ka kom na sa a rol thar tam jok te poinan paltlang ve fo to angin kan han rol thar suak kha han sual ve deuh zeu lai kha ka neya zu in te kha ka han ching chho ve a kum khat le chan ve ang vel chu zu ka in ve manani chu ke chu thil ka ti to lam chu ti vak chi ka neya zu ka in po in rui nuam tok ti ang vela in hi ka thiam ve lova in lo chuan rui hnap du chi ka ni chu tiang mi chu ka nia wangin zu ka han in ve te kha in tran tir chi e ti lo khan jingkar atanga in te kha ka du ngal deuh mai zela kum khat le chan ve chau in maila ka in na saman vieu reng ani ka han soi pen lok du chu mizoram thalai tam tak zinga tuna he ka thil ton ka soi lo ngai thlamek tu te zinga po rui hlo ti tran mek le tina sa to tak tak te po in om nge in ka ringa rui hlo hi ban san theilo wani lo ti ka soi duwa rui hlo ti reng hi tu ma in angol ka veidon an tingai lova ka du hun a ka ngei thei ti chungin an ti zela a to pa chuan angolan ve nge thin chu tiang chu kan thlen ma in I thlen ma nge in ban san ro ila tlai lo ti ka han soi tel duwa keipo ka in chung kharei lo ma se ka in na sa ma se kum khat le chan ve ka in hnu khan he tiang reng ka ni chuan ka ta na thadon lo ti in pian tharna la memo min thong dot tu enge mo chan dang wanga ngei po ka ni lo ka in to don lo ka ti topa ka chak lo wani mi alova in tur ka hmu lo po ani lo ka in to don lo ka ti awangin ka in lo topa tun thlengin ka ngei hlen ta chu ani mai in lo khan kan lo ngei reng mai kha alo nia a in lo ai ma chuan a in lo don lai bo ruak vel ti theilo tura kan in ngai na hian min lo salbet mai jok ti te ka hriat chhuwa phata rui hlo hi ngei theiani ti ka soilan du awangin ka han peng thui ta devani e kan thu pui lama lut teang chutia zu in te kan han chin ta ka chuan thian ho hanin kom khoma mun fian riala tu ma dip lova zu han in ho te kha kan ching chowa chutiang anga mun fian rial tu ma in an chim boi lem lova hun man na thatak chu thlan mol ani zanlama tu ma thlan mol ve wak le thlan tlo alo kalan om ngai zen lova thlan mol te chu khoi ve nga po tle ma afal lai deu mi ve wak tam lo na mun ani deu ze lawangin atu mit mei ma ve na ngai lem lova thoveng takin hun kan mang thei thina chu wang chuan thlan mol kha kan in hmu khom na mun berani thlan mol a ro po thlan pakhat achunga granite pha thlap zau thatak mai han thut vel nuam tak mai hi oma chumi thana chuan lungphun to ni in zantin kan kalna thin le kan thut na thin munani thlan lunga thu in aziak po kala hre chiang khop mai thlan lunga chuan kan pa du tak AFI khuma ti alo in ziaka a in ziak dang zel chu soilo mayang he thana an zal tak hi tunge hrelo maila a minge ro hi chu kan thian ho khan kan soi sangun khop mai a nam ming le a ming hi chiar zomin fai khu ma kan ti mai zela kan in biak na vele kan han in som khom po in fai khum donem fai khu mila ti te in kan in so mai zela kan hre thiam vek zan kha chu ni dang kan ti thin ang bokin thlan mola chuan kan in mu khom le a AFI khu ma thana bok chuan zu kan in le a zu kan han in tam deuh hnuwa chuan tonga lo nuam tana ram huai chung chang te soin kan zurui phur to khan ram huai kan lo zia kan soi tlang liama chuti lai chuan kan thian tlan ki ma rui phur to kha ading hluaya thlan lung chu wapan phein nai set chota awakal hnaya phone light in thlan lung chu ena ring fe hian fai khum min sovem tha te nei vem I nei chuan zanina hian ron tir te awati lung mai midang po rui to vek kan ni awangin kan lo nui vel mai hloma zu chu kan in zela kan rui thokhat viau to tia chuan tlan ki ma chu zung turin a thova kan thut na thlan ko tlanga chuan adinga awa zung ri tura
azung zo to do nang tia chuan thlan ko watang chuan potla tu om ang mai hian atla thlanol mai leya atla thum dop mai nge a kan lo rui to hlom bok nen kal pai nok chungin tlan ki ma tlak na lam chu kan zup pana tlan ki ma chu alo tho chuak man to a thanglama thlan dang om ve a chuan a chala lo zuk tau thoi deuh chu ni in a thi zar mai nge ama po chu a har deuh ko kina hriata aron soi chu ma sak ber chu ke chu ka hodon ka omngam to lo aron ti ngal tong mai a chan ka han zo chuan ka zun lai khan ka ke a min lo pot tuan omalom atita a ma se ke ni rui phung lung to khan I rui wangin ni hresual mai ani kha local ro in leang kan ti thlata wangin om nuam mang lo zet chuan a thu zui vele maya chutia zu in tura kan han thu kual ka zu no ka tlak man chi atia tan ki ma thu thale le lai chu a thal top mai ka rui to vieu na tlan ki ma kor honga potu om ni om taka a kor fan dor le tlan ki ma thal top chu ka mu chiang khop mai tlan ki ma chu a tre thota rang taka ron tho chuak le in ke chu ka hodon in du chuan la om ro ti na tho zui ngala tlan ki ma om dan kha kan mu veka rui to hlom vieu mai la hriat na zong bo hek lo le kan hlau de veka ni ti chu kan om dan atangin a chiang reng mai tlan ki ma om dan chuan min tiral muang lo ria wa ho ve mai chu kan du tlang ta a ho ma in kan zu in bang no khat dia chu kan han tlak le tliara a in nu nung ber zo thanan no handom ve chi atia chuan kan om na zon ron zar hlia tu April parkung buk thazet mai chu soi tuan omani ti hriat tak hian a nging loi mai a na noi ron tla chuma tlan ki ma chu atlan ma sabera atanga kan tlan chezui ta kan lo in tam man to sia thlan lungkar kan han tlan chu kan tluk lo le ngalin lung kan tau ri phei foka kong pui kan suat thak meu chuan kan ngal bor vel chu a dokina pil hret hrut hloma kan hodar zui ta ni tlan ki makha atong tu ber le a chowa chow tu ber ania a tu ka tangina khuwa a sik zui ta chi ama kar khat chung lai dam do ina om pha ta nge a nuwa thate alo chuak vele main khami zana athil ton kha ka zot le ngata a soidan chuan a voi khatna po khan min pot tu kha a voi khatna po khan min pot tu khan om nge yani ti ka hreto a ma se nang ni ho khan zu ka rui to wanga min pu sak khan ke po khan ani mai om zo ke ti ngai dan nein ka soi zui ta lo kha ania ma se min ron potlak ma sak khan ka chal ka tau wang kha aniang ka har chiang khop mai ka hlau wang te po aniang ka rui zong kha re vekin ka hria khatia kan han thu kuala le a ka kor ngonga min ron pot le kha chu ka hre chiang to lu tuk tat mi hring pa nga yani lo ti ka hre chiang em boka ka hlau ti chu zeb rual po ani lo ka tlan cheta ni kha ti in min hril nge zurui chungaram huai chau hian an chau chuak nge yan ti thina alo dik po ani ma na le ke ni thian ho po khan mi thi to hnu nui za siam na atan le a hming phu chop sakin alama lam ringa tin tan ki ma khan chau kha ania a du ang nge ina chau chuak ta ne in ka hria khami hnu khan thlan mo la voi khat ma kan in mu khom le ngai ta lo mi in an ton le an hria te lo oi sak mai hi thil haran ni mi alova ma se ma nin han ton venga chuan adana lo dang khop mai mi hringin han chowa han nga mai chi po alo ni lo an hu hang le an mi uap dana dang tlat mai ani ram wachal thil ton mak ama hi ram wachal pasal tha ahun laya ani tluka sala thei om lo hial khopa an soi ni in chu mai baka kan khuwa in mi chak kan nei te zinga mi ani darbel khap som ni palia lian a chunga tui om chunga choi kang nol thei ni in ama ming choi lung po om ngatani kholuya kan om lai chuan an in kota he choi lung hi om reng thina koiri thir chutna tan te kan hmang thin lung lian takani a choi kang zo tu ringot po in tharui nei ve fe ni angai he choi lung hi kan kholuya tanga kilometer ni vela hla ami aput ho ni nge a athi kum hian poli kan ni to
khati lai khan poly board exam alani lai kha ania kan khothen oma examin kan kala kan hozan takin a boral nge nge a soilan tongin ram vachal ton hriat nga tak mai ni in trum khat chu a fe holam le sakhi kong kan tur an in tong fu hlau mai ani chempo hum chuak lo fe holam kalpa ngaya kalmai kha ani sia chutia sakhi in kongaron kan thut mai chu a ngonga lo ku fuin sakhi ne chuan an in chai zui ta ani ome ol samte in sakhi chu a el tlu thuai maya abo bet zui thuai mai bok ma se an tluk na lama a ipte pui chu andel bet zong in an tlutlat maya mun rem set sota duang takaman bet ani bik chi lo bok nen in siam rema chempui phora hantuma a han in thla dul hlek chu sakhi chuan a lo hre ve tlat mai zel sia a han thla dul dewa piang khana tal chuak ve don tlat mai sia ati ngai na hrelo chuan amita kom sak vak vaka ma se chuti mai in amit chu kom ke alo ol sam lo nge ni don ni a kom ke thei mai big box si lo chempui phora tumla in sakhi la chuan tana kho ve phat zel mai box sia a to pa zong ti ngai na vaka hreta big lova a chua tangota amit zonga thial ve u rang ati tamai mai ni in an soi a thil ton maktak mai mi in an soi thin zinga mi han soi ta ila ama soi nge hretu ten an soi chhon dan chuan voi khat chu tuiduk lui kama khuan kan ram waka ngal thiang ram tla kan tong fu hlau maya enge mo chen kan ve hnuwa ka na hun rem chang tak mai mu in ka tumaka silai ka lek ko lai tak chuan thok le khata enge mo hi aron ri huka rul pui lian zet mai trin tiat zet tur hian kan sanghal ka tum jok chu aron hap chuta sanghal chu angek thot mai nge nge ngek thot chung chuan rul pui chuan adol zui ol maya pakhat zo ke ro chu atlan channel nal thung ka saka tur min ron man khal ringot mai chu ka lom lo ang reng khop mai rul lampang chi hi ka hlau ngai mi alova alian deuh pho ni se hlau na ka nei lem lo a chala tak ka ka pani chuan ka plum theyang ti ril ru pu in silai chu ka hantin zona ma se ka silai ka me per ma chuan ka ril ruwa asa ka ei du pho ani lova ka khera tul na om love a cho tura zong ani ve maya tiril ru chungin ka silai chu ka da thale ta jok chutia ka silai ka handa thla chi chu ka hnung lama tang hian I kap lo kha I van nei tak zetani kap po ni la I kap hlum don si lo nang ma nge po in I thi phang aron ti thut maya ka hnung lam ka hoilet rang kher mai ka hnung lama chuan pate takte ka kong chen vel tur mel pui tling khap si hi alo dinga chiang zet mai hian ka mita tak min lo en kar mai bok chutia ka en reng lai chuan chu pate takte chu atlak ker kera voi ni a han tlak zo rual chuan aron ri phei sunga chu pate takte bullo ka chuan rul pui lian em mai chu aron tleng phei zula a meila ma chuan arpa mei ang deuh hian a fe pa uai sung mai bok pate takte bula chuan ui anei tu te bula an tlang nel ang hian tlang nel zetin aron bok zuara chu pa chuan alu chu alo chul sak hau mai tuiduk lui lam ngo en kol tu hi kania herul pui hi ka en kol lai le kan ran zinga ka ngai nat berani hi kap na la chuan inun na khana tur nge yang ma se I kap lova I chunga ka lom khop mai mal ka som don che a satam taki ka pang tin I tu le fa I thla te thlengin mal som na kong ka siam sak don cheuwa min ron zui ro atia ke chuan ol sam takin ka zui ve mai bok tuiduk lui kuam lama chuan kan kal thla a lui mong lama kal thla in thui po kan kal ma in lui kama chuan puk lian tak mai hi alo oma a chung kan han lut chu lunglu le rang ka chak chi sang hi puk chunga chuan alo om treu mai min hruai tu pa chuan heng lunglu le rang ka chak te hi I thla te I u le nauten an nei theyang ma se ka thu soi tur hingun takin ngai thlang che he puk omna mun hi isoi ani chuan isoi ni la in I thi dona chu wang chuan I thi don dar kara lo chuan he puk omna hi soi chuak hau suang che
tin nangma nge in he puk omna hi isoi ani lo chuan tuma in puk omna hi an hredon hau lova ka thu soi hi adik nge yani ti hriat theina tan ti pa in akuta han beng theka puk lian pui omna zona chuan lung lian pui bak mu tura om zui ta hau lo chu tiang thua han soi zo chuan khoila ma ngen om ti po ka hriat ma in rul pui lian pui nen chuan an kalbo zui ta dai mai min hril ange khan thila thleng nge don ani ti ka hrechianga puk omna chu ka thi don dar kara kala hrilang cheu ti in a soi thin ani anti soi to ang khan poli kan ni kum hian a tar ve to khop maya an in hi kan school thlang luka omani awangin tui in na tan te kan mang thin tar to tak ni chung khan tap chhaka meilum ai na lo thu thina mi huai sen le pasal tharo room kan ti thin te po hian thina hi pumpel the ani chung chu pumpel kan lo du thewani hei hi mi hring ni na dik tak po ani a thi hi tu ma in kan chowin kan chak hau lo a thei chung chu pumpel kan du thewa ani po khan adam that deuh lai khan puk omna kha soita se a chung ten mal som na chu andong zui tak tak nge tak tak lo ti hria ta chak om te lul nen nat lok po om vak lovin a zan mu kha azinga tho chuak tur om lovin a lo thi fel der maya a soi kha dik nge yani chuan kha pate takte khan a ro thil te kha ui le sianga soi chuak man lo turin anun na chunga aron in rol zui ta po anima na le tuma in chu puk rang ka chak le lung hlu om na puk chu a om na an hre zui ta lova a thi hnuwa po atu le fa ten kharul puya ka lo wanga mal som na dang lambik chu an dong zui ta bik lovani mai mom ri la atang he thil po hi kan khu a thil thleng thowania heti la hian no pangle kang to tak ni in tlangwal kan hrewe tan to ani ber chu atong tu hi kan khu a pa fel tak le pa fiam thu du tak mai ni in ama hi thangkam le ramwa nuam ti tak mai ni bok tu kha chu aramwa na lama athil to na soya a soidan chuan na olai chu in voi kha chu mangkhong mual ra le lam mual jang sei kan tia son karamwa ka fawang in hertran to ni wangin wa vel po anuam to khop mai mual dung zo chowin mualu lam hoin ka zo chho zela thui tok fang ka chho nu chuan ngal rual nu thar ka han thlen chho ma loka an kalna nu ni om tak ka han mu fu ta an nu ka mu na atanga mau puitluk om vel ka chho le nu a chuan ka ma mual dung ngal rual tla thom po chu ka hre theita thom dim taka ka ve chho mek lai chuan sanghal pakhat chu thanga ok ang mai hian angek vot vota sanghal dang tlan che thom po ka hre zui ngal karil ru chuan atunge mo helaya thangte kam reng reng ni tiril ru chungin sanghal ngek vot vot thom lam chu ka pan hnaya mi thanga ok po ni se thanga sanghal ok te sakhi ok te sadang po ani thowa tu thanga po lo ok se vuak hlum saka kalsan le mai tumril ru ka ni nge sanghal chu angek vot vot renga ka pan hnai zela a om na lai zon po chu hria ta har lo angek thoma tang chuan ka chui zon chho zela mualet liam lam hlek mun zol laya sanghal lo tal ri khat khat chu ka han mu theita ka han en wang wanga chulai muna chuan thangkam na nu ma om eng ma om lo mi hring nu ma om ang po ka mu bok si lova mak ka tiang reng khop mai ka han kal hnai le dewa sanghal chu akea enge moni ina thlung nge ni ina lang ala har that e mawangin vuak hlum mai thei tur chi ni in ka hrelowa ka silai chu ka kawa nai angreng fe atangin ka kap ta ka ka na hnai boka niak phoi zui mi lovin atlu ngal der ka han bel chiang chu thang o ka lo ni hau lo ka thlen chho tira ka mu akea thlung tu an om nge ani ti ka han mu sia han soi fia deu ta ila vok hi akele lama hruin thlungila han pot chinila ake kan thun na lam kha kan pot ka nga vokatal vak vak ang chi a hi ani mai kha sanghalom dan kha ka han bel chiang viawa ake thlung tu omang pakhat man om lo chiang le zual dewa ka han en chuan akere ka hian mai mom ril zai khat le
atluk na bulamau bul lo thun zom tu chu ka hmu a abul hnaiah hian hrui zam tak ngial pawh a awm lova mau pui hmun mau din thel thuau na hmun kha ani mai a thil dang han thlung bet theitu reng reng a awm si lo mak ka ti khop mai akea thlung tu an awm nge ani ti sanghal awm dan le a tal dan atang khan a chiang bok si a thlung tu awm chhun chu maimom ril chi a chu ani mai a han tan pal theina tur mau zung han dai sual deuh thei tur emo thingzung le hrui zam tak ngial po hmu tur om hek lo le lasi hovin maimom ril mangin min lo thun be sakani hi ka ti taringut mai ani sanghal chungchang kan soi kai ta lo lo a sanghal chungchang ka ton hriat pakhat ka han zep tel ve te ang tum kha chu ka thian pa ka sangoi zon pui thlang anen kan ram wana kan che sual pal hlau maya chumi tum chuan ngal hriang kan tong fuwa mual kur kum lai dam duk lai achang el bul norin ei tur lo zong kual mek nge nge chutia kan hanin mu chu thlanga chuan kap ngal thora asilai mu chuan a deng fu nge yani ti po a thoma tangin hriat thei ma se atlu ngal mai lo apialam nim bokji nga chuan a tlan lut pheya a tlan lut lai ke poin ka mu nge nge a atlan lu na mun kha thingtlu japan hlovin a jam khu lu khi ani nge nge a thanga chuan ngal hriang an ni kha a hlo om lowang kawalu chuange a tim maya ngal hriang kan han ti hi sanghal pahni in kopan ni maya ngal malte anga an hopo nei sei velem lowan nia wangin tlanga po hian alu chil ngam mai ni in ka hria chutia avalut phei tur chi a chu a sanghal ka hliam chu nim kara tangin aron tlan dok zoka sanghal lian tia soi tur ani lova pate de usum nga atling chang chawani ma se chutia aron tan chuak chuan tlanga chu aron su kang lop maya tlanga chu le atla thum to ta rang takin aron ding chuak vele ngal ma se sanghala chu tlang lam hoin atlan phei ta zoka tlanga tan ti ngai na om hek lo le silai lak man ani silo a chung lam hrui kual chu manin a uai ngal nola ma se hrui kha lo fual thei sia sanghalina tai phak tok lek chuan a uai niam ta sia sanghal chuan among tama tai pheya ke kormong thler phei hok le thisen dir ngal zai zai po chu chiang takin ka hmu tlanga a in hliam ti ka hmu awangin man hmo takin ka tlan phei zui ngala sanghal in herrem mek chu lam ni vel le ka hla akap sanghal in herrem le mek chu lam ni vel le ka hla ka kap ta kan in nai boka niak phoi ei lovina tlungal tu ala tlanga mong tam chu halo tai kak thui ve ang reng khop mai khap chen don in among tam ti hrol thalai chu avun pui chat mokina kak phei roya ngal hriang in ngowan nei lowan ti thin sia ti chungin sanghal chu ka va bel chiang ata gowa nei vereng ti ka va muta ma se ngalmal kan ti te angin ngau sei le thatak ang kha chu ani lo zungte chen vel lek lo nein chu chuan tlanga mong chu alo tai chu ni in ngal changte zong dingat se tlanga mong tam ti hrol kha a hek huam nge yang le upain ngal chang chu ngal chang pa nga yan ni lo chung poin an chevel an rang jek jok e mai tin an soi hial thin reng ani